Tunah hian Aizawl District SP Office kawtah kan awm mek a, tun tumah hian kumin chhunga Police case hrang hrang te, tin traffic leh a kaihhnawih te, tin hunpui chhunga an hmalak dan tur hrang hrang kan rawn tarlang dawn a ni. Tunah hian Aizawl District SP Office ah kan awm mek a, ka bulah hian Pu Zosangliana IPS a thu a. Kumin chhunga Police ina hma an lakna hrang hrang te leh record hrang hrang an neih te hi tarlan a tulin kan hria a, chu chu kan rawn tarlang ang a. Tin chumi bakah chuan hei hunpui a ni a, boruak a inthlak nasa em em a, kum tluana Police duty ina an tih ngai loh thil tam tak tih ngai te pawh kha tul tam tak a awm a ni. Chung chu engtin nge hma an lak dawn tih kha tun tumah hian rawn tarlan kan tum dawn a ni. Ale, kan zawhna hmasa ber atan chuan kumin chhunga report hrang hrang tarlan theih remchang awm ang ang kha khawngaihin min tarlan sak theih chuan kan lawm ngawt ang. Case case a nih kan ring deuh a, kumin chhunga case hrang hrang ang hi. Kumin chhung hianin case hi kan register hi nikum aiin a tam tawh a. Kumin hian case hrang hrang kan register tawh hi sangkhat zali sawmruk kan register tawh. Nikumah khan sangkhat zali sawmruk a nih laiin kuminah hian sangkhat zasarih sawmruk leh pali register a ni tawh a ni. Chu chu kumin chhunga kan ti a ni a. Chungah chuan a case hrang hrang kha a awm a, murder te, rape te, robbery te, theft te, burglary te awm ta. Khang kha chu a detail kha chu kan sawi vek hman loh ah ngai ta ila, a total kha Case kan register tawh zat a kha Aizawl District bik ah kan han sawi chu sangkhat zasarih 64 kha i a ni a, nikum ah khan sangkhat zali 60 a ni a, chu zathum dawn in kumin ah hian case registration hi sang tawh zawk a nih chu. A nih leh chung zing ah chuan a chiah chiah sawi theih loh pawhin a pawi lo va, eng case nge tam ber ang? Kan case za a 60 chuang hi hemi burglary leh theft kan tih, ruk ruk leh in rawk kan tih hi a ni a. Chung chung zingah chuan entir nan kuminah pawh hian sangkhat 764 case kan register ah hian sangkhat 76 bawr vel hi ruk ruk case kan tih mai, theft case kan tih te, burglary In rawk kan tih ang te hi a ni. 160 chuang a nih chu. A nih chu. Enge a pun chhan ni a in rin deuh hlek ngaihdan a awm chu? A pun chhan deuh ber hi nikum aia kumin kumin nikum aiin kuminah hian hemi burglary leh theft case hi a pung dawr mai a. A chhan pakhat nia kan hriat chu hei kan hre theuh a, tunlaiah kan ram ina kan vei em em leh theihtawp chu a sawrkar pawhin a hma lak mek drugs chungchangah hian hei kan home hrang hrang te thenkhatah kan lo indah thei ta lo va, henga kan unau heng drugs avanga harsatna tawk te chung te avang chuan khawlaiah an ni te an lo tam ta deuh a, heng hian hemi ruk ruk case leh in rawk case hi a tam phah ta viau niin kan hria a ni. Umm a nih leh a hremna hrim hrim a hi an a tawk lo nge ni a, hei hi chu an pung ve hrim hrim tho. Nia, a hremna te hi chu dan hi chu duh tawk duh khawp chu awm lo mai thei a, a case a zir te pawhin. Amaherawhchu chu a hremna hi chu India dan ina siamah hi chuan an a tawk a, amaherawhchu A nat tawk lai khan thil sual tih hi chu an awm ve reng tho va, an sim phah em em chuang lo te pawh a ni ang e, chuvang chuan case hi chu pung ve zel a ni. Kum naupang nge tamanga kum upa lam nge eng ang rual hi nge chung police case a bikin ruk ruk kan tih te kha tuna kan han sawi takah khan eng ang rual hi nge tam ber ang? Aw, kuminah hian kha ka sawi tawh ang khan 700 chuang case kan register tawh a, mi man hi 2000 Kan 2000 bawr vel kan nei tawh a ni. Heng 2000 bawr vela a tam ber 140 hi kum 20 atanga kum 30 an ni. Awmzia chu mi 150 bawr vel 2000 zinga kan man hi a tam ber 140 kum 20 atanga kum 30 inkar an ni. Umm, hmeichhia pawh an bang bik loin kan hria a, tawh. Enge hmeichhe dinhmun hrim hrim a hi? An awm ve a, amaherawhchu mipa hi tam zawk chu an ni a. A exact figure a erawh hi chu a hran pahin kan lo record chiah lo va, kha kha thalai kum 25 inkar bawr vela kha hetiang ang case tam zawka kan man te hi chu an ni. A ni leh maw, kan hriat chak leh deuh hlek chu ruihhlo kaihhnawih avanga ruk rukna a i tlan lut ta kha sawi tur tam tak an awm ta, in case khawi atang ringawt pawh khan chutiang anga inhnamhnawihna nei lem lo, amaherawh chu tiang hi lo ching ve hrim hrim hi in case ah hian kum inchhungin an awm em? A awm ve tho ve, hei habitual offender kan tih ang chi te pawh hi an awm ve a, a ruk enge ni ruihhlo kaihhnawih a involve lem lo, amaherawh chu Rukru kan tih ang chi te, eng emaw ang chi te hi chu an awm ve reng man tur hi chu an man ve reng awm. Hei kan ramah ruihhlo a hluar em em a, min run nasa a, ih chumiah chuan kum dang zawng zawng aiin a sanna hi sawi lan thei anih chuan hriat chian leh deuh hlek kan duh a, chu chu a tihzia awm theih nan hian engtia hma lak nge tha ang? Aw nia, tunah hian sawrkharin theihtawp a chhuah a. Excise Department te, Police Department te leh NGO pawl hrang hrang te nen tang pawpin ti hian theihtawp a rawn pum angin kan bei a ni a. Chuvang chuan ih a man te pawh hi kan man nasa a, kan man tam a. Aizawl District bik te pawh han sawi ta ila keimahni District dang te chu kan sawi sak thei lo vang a. Keimahni District ah ringawt pawh hian kumin hian Heroin number four kan tih te, crystal meth kan tih te, ganja kan tih te hi eng emaw zat kan man tawh a. Kuminah hian NDNPS Act, hemi Narcotic Drugs leh Psychotropic Substance Act hnuaiah hian thubuai hi 32 kan siam tawh a ni. Hei kum dang ai pawhin a sang a. A chhan chu beihpui kan thlak a, a sawrkhar ang pawhin. Chuvang chuan man te pawh an tam niin a hriat a. Chutah chuan dan bawhchhia hi keimahni Aizawl District bik chauh a nih chu ka sawi, mi 36 hi i kan man tawh a ni. Tin, heng number four kan tih te, crystal meth te, ganja kan tih te, a hlutna kan man tawh zata hi vaibel se 43 bawr vel a ni tawh a ni kan man hi. Chutiang chu a ni a, chuvang chuan nasa leh zual leh Tih kan beihpui kan thlak avang hian a case hi chu sanga a man pawh kan man tam a ni. Umm a nih chu. Ei kan khawpui a him theih nan te ralmuang taka kan awm theih nan hian Police Department hian nasa takin hma an la a, tui taka kan mut lai te hian an ni chuan chawl lovin kan khawpui hi an veng thin a ni tih te kan hria a. Hre lo tam tak pawh kan awmin kan ring a, chung piah lamah chuan Police Department hian hmalakna hrang hrang hi an ngah em em a, chu chu khawngaihin in hmalakna hrang hrang kha hun rel lovin min han hrilh la, tichuan zawhna dang kan neih pawhin a karah khan kan lo inzep zel mai dawn nia. Aw ni e, Police te hi kan hna ber chu law and order maintain te, crime prevention te hi a ni a, tin mipui te thlamuang tak leh zalen taka ralmuang taka an awm hi kan tum ber a ni a. Chutiang te ni vang chuan mi police te hi mipui te tana thawk kan nih avang hian a chhun zan zawm hian hna hi kan thawk a. Tunah pawh hian kum tluan hian patrolling hi zanah kan nei ziah a ni. Police station hrang hranga Aizawl khawpui bikah te pawh hian ti hian veng hrang hrang te kan han tlawh kual a. Chutiang chuan theihtawp hi chu kan chhuah ve a. Amaherawhchu chuti chung chung chuan nichina kan ngaihthlak ang khan case te pawh Nikum lam aiin a tam chho zel hi a ni a, mipuite pawh kan lo pung chho va, kan lo inchiah piah a, ih harsatna hrang hrang te pawh hi kan tawk chho a ni a. Chutiang chuan patrolling te, mobile ang te, foot patrolling ang te pawh chuan hma kan la a ni. Tin, tun a bik takin Christmas leh kum thar vuak vet bik atan te pawh hian ih hun dang aiin Police duty te pawh kan indah tam dawn a, chutiang chuan hma ih leh ruahmanna kan han siam mek a. Tunah hian Aizawl khawpui bik, hei Aizawl District ah hian Sub Division pathum kan nei a, SDPO Aizawl North kan tia, Aizawl Aizawl South kan nei bawk a, tin Sakawrdai lamah SDPO kan nei a, Police Sub Division hi pathum kan nei a ni. Chutiang chuan Aizawl bikah pawh hian hemi Sub Division pahnih Aizawl North leh Aizawl South SDPO hnuaiah hi hnuaiah hian zone liin Aizawl khawpui kan then dawn a. Chu chumi zone pali ah chuan zone tin te hi zan tin tlaivarin Gazetted Officer DSP chin ten an vil dawn a ni. Chutiang chuan Khawpuiah an fang kual anga harsatna awm em? Khatiang ang zawng zawng en kual tur khan zantin ni 23 zan atang hian January ni hnih thleng hian chutiang chuan kan round dawn a ni. Chutiang chuan hma kan la a, Gazetted Officer pawh mi 60 lai mai DSP chin chung lam tihna nih chu hemi tan hian kan in detail dawn a ni. Chutiang te chu kan hmalakna a ni a, tin chung bakah chuan sawi ang khan patrolling hi tuna kan tih thin pangngai aia nasa hian kan bei i kan ti dawn a patrolling hi tin Thlur deuh bik te in nei em? Enga? Thlur deuh bik te in nei em? Thlur deuh bik hi chu kan nei lova entir nan Veng hrang hrang kan tlawh kual a ni mai, a in a tah tawlin. Tin, thenkhat laiah chuan mipui punkhawm tamna lai deuh te, hei a vulnerable area hi awm ve hrim hrim a, khawi laia maw mi han hawrkhawmna lai bik deuh te, eng emaw sualna punlun theihna lai deuh bik te hi chu awm a, heng te hi chu kan thlur bik lo thei lo va, heng te hi chu kan tlawh kual deuh reng a, hei chutiang chuan kan ti a. Tin, hemi Aizawl khawpui chhungah a bik takin Christmas kum thar vuak vetah hian Duty te pawh khami foot patrolling leh mobile patrolling bak kha tuna i sawi ang deuh khan veng pawimawh lai deuh, mipui tamna lai deuh te, tlawh tamna lai deuh bikah te kan indah dawn bawk a ni. Khatiang khan zankhua duty tur ang kha chungte chu kan hmalakna hrang hrang a ni a. Tin, Police Station tinah hian Quick Response Team kan tia, QRT kan ti mai a, mi 15 atanga 20 bawr vel hi police kha ready in i kan dah dawn bawk a ni. Chungte chuan mipuiin harsatna an tawh te, eng emaw buaina lian tham lo thleng te pawh awm a ni a, rang taka che chhuak thei turin Aizawl Police Station-ah Bawngkawnah, Vaivakawn leh Kulikawnah hian i kan indah dawn a ni. Tikhan anmahni area chhunga hnai ber zel a mite kha I khatiang call kan dawn chuan an che chhuak ang a, chutiang chuan hma i lak kan tum bawk a. Chungte chu a ni a, tum dang aiin, hun dang aiin, kum tluana kan tih aia nasain police deployment pawh kan siam mek a ni tunah hian. Hei a tawngkam chu kan lo hre fo teh in ka ring a, khawm case tih hi a lar em em thin a ni a tawngkam hi. A bik takin hei hunpui leh eng emaw vuak vet a nih hi chuan khang case a enge police a han Lut mai kha eng emaw zat hi an awm thin a, khawm case kan tih khan min sawi fiah sak la ka duh a, ih buaina lo siam ngawr ngawr nge ni a, pu eng nge zan rei emaw khawi lai hmun emaw awm khawm phal lohna hmuna lo awm te kha in la khawm mai a, khang khang case an nei mai thin tihna nge ni a, tin chu chuan chu khawm case chuan eng nge ih eng nge a penalty tih a kha. Aw, khawm case tih kha awm chuang lo a, mipui tanglawn ina police in an khawm leh ta han tih ang chi deuh kha a ni mai a, hetiangah hi chuanin Police te chuanin dan angin thil kan kalpui a, dan bawhchhia kha a ni mai a, kan khawm thin chu. Dan bawhchhia lo chu khawm ngawt thu kha a awm lo va. Entir nan khawi laia maw public place ah te, mipui vantlang pun khawmna laiah buaina lo siam te, ruihthei thil lo ti te, ih khatiang an awm chuan kan man a, kan khawm ta a, lock up ah te kan dah a, jail ah te pawh kan khung a, ih khatiang kha a ni a, a zu in a khatianga buaina lo siam te an nih chuan I court lamah kan thawn a, court in kar khat chhung, kar hnih chhung, thla khat chhung tang tur ten i an lo tih chuan tiang khan an tang mai zel a, zelah khan khatiang kha a ni a. Bik takin tun hunpui lo thleng turah pawh hian mipui te kan chah duh chu a bik takin thalai te pawh a ni ang. Thalai te mipui ten hlim takin zalen takin he hunpui kan neih hi hmang sela kan duh a ni. Amaherawhchu chutih rual erawh chuan mipuite harsatna siam zawng te, mipui hlimna tur leh mipui zalenna i tibawrh bang thei zawnga khawsa te kha awm lo ila kan duh a ni. Chutiang kan awm a nih erawh chuan dan angin keini chuan na takin action kan la dawn a. Kan tum loh deuhin khatiang anga harsatna siam kan lo awm a, dan bawhchhia kan lo awm a nih chuan Krismas leh kum thar hi jail ah te kan hmang palang tih kha kan hlau a. Chutiang chuan chuvang chuan chutiang anga kan hman lohna tur chuan I mipuite pawh i kan chah duh a chu dan leh thupek hi zawm hram hram ila, chu chu kan him tlanna tur, kan dam tlanna tur leh khawtlang mipuite ral muang taka zalen taka hun kan hman theihna tur niin kan hria a, chutiang tur chuan kan ngen duh bawk a ni. Veng hrang hranga Local Council a ni emaw, yma ang te pawhin thawh hona hi engtin nge i kalpui in nei em? Aw, hei hi a pawimawh khawp mai a, yma te Hi Police te min puitu reng thawhhona tha tak nei renga kal kan ni a. Chutiang chuan veng tina yma duty te, VDP duty te pawh a ni ang a, heng te nen hian tunah pawh hian ruahmanna kan siam mek a. Hei naktuk lawkah pawh hian VDP te active hi 71 kan nei a, Aizawl District chhungah hian. Chungte chu kan ko khawm a, heti laiah hian thawhhona I tuna bik takin hunpui lo thleng tur Christmas leh kum thar vuak vetah hian engtin nge thawhhona tha kan neih thei ang tih te kan sawi ho dawn a ni. Chutiang chuan hma kan la a. Tin, Central yma hruaitute nen pawh tilaiah hmalak dan tur te kan sawi ho tawh a. Anni hi min puitu ber, min tanpuitu ber an ni a, an tangkai em em a, an pawimawh em em a, eng kawng engkimah police te min support tu an ni a, an tlan chhe ngai reng reng lo a, anni hi a hah ber te pawh an ni zawk te pawh hian kan hria a, chuvang chuan tun hunpui lo thleng turah pawh hian branch hrang hranga kan yma te Central yma hmalakna in i kan thawk ho mek a, kan thawk ho chho zel dawn a ni tih kha i kan sawi duh a ni. Tunlai thiamna hmanga i enge hmasawnna emaw khatiang device eng emaw han hman thar thil awlsam nangmahni tana thil awlsam tur hman thar in nei em? Aw nia, tunlai khawvel chu Information Technology, IT, khawvel ih kan tih a ni tawh a. Chutiang chuan Mizoram Police te pawh thuam chak kan ni chho ve zel a. Heng tunlai hmanraw changkang rawn chhuak a kan hman tangkai em em pakhat chu Cctv hi a ni kan ti lo theih lo vang a, hei closed circuit television hi Aizawl khawpuiah pawh hmun hrang hrangah te dah a ni a, dawrah te a biak inthleng pawhin kan lo dah tawh a, hei hian crime sual hnu kan chhuina kawngah hian nasa takin min pui a, detection pawh tam tak kan neih phah a ni heng cctv avang te hian. Tin heng bakah hian hei. CEIR i kan ti mai a, Central Equipment Identity Register kan ti a. Hemi CEIR hmang hian mobile phone bo te hi i kan chhui thin a. Kuminah ringawt pawh hian Aizawl District bikah hian mobile phone bo, handset bo hi 745 i kan chhui chhuak tawh a ni. Kan chhui chhuak tawh a neitute hnenah te pawh kan pe tawh a. Chungte chu tunlai technology kan hman tangkaina a ni a. Tin heng bakah hian hei tun hnaiah sawrkharin mobile forensic van min pe a. Hemi mobile forensic van chhungah hian hemi ambulance ang mai hian a chhungah hian equipment hrang hrang, hmanraw hrang hrang a awm a ni. Entirnan damdawi lo man ta ila damdawi kha a tak a ni em, a lem a ni em, eng damdawi nge ni tih finfiahna tur ang test hrang hrang awm theihna te, tin finger print lak a lo tul pawh a finger print va lak mai theihna tur ang chi te, tin blood sample te leh thil hrang hrang ang chi kha khami mobile forensic venah khan ih a awm a. Khang kha kan hmang tangkai em em bawk a, khawilaia maw crime ih Thil sual tih a lo awm chuan khami hmunah khan heng mobile forensic van te hi kan kaltir thin a, khanga a mithiam te nen khan khatiang khan thil kan la ho thin a. Kha khan nasa takin case kan chhuina kawngah hian ih hmasawnna min pe a, ih case tam tak pawh kan detect phah a ni, kan hmang tangkai khawp mai. ILP chungchang hi Mizo mipui hian kan vei tlang niin kan hria, engtiang takin nge Police Department lam hian hma in lak? Umm, ILP hi Mizo te Kan in humhalhna pawimawh tak a ni a, a sensitive em em mai a. Chuvang chuan sorkar pawh hian a ngai pawimawh a. Chuvang chuan theih tawpin Police Department pawh hian hma kan la a ni. Kumin chhungah pawh hian Sairang Railway Station chu sawi ta lo ila, sawi hmain Aizawl District huam chhungah pawh hian ILP hi nitin kar tin deuh thaw hi kan check a. Kumin chhung hian vawi 160 bawr vel hi chu Police Station hrang hrangah hian checking kan nei tawh a ni. Chutah chuan ILP nei lo emaw, ILP a nihna tur anga hmang dik lo hi mi 932 dawn lai hi kan man tawh a ni. Chutiang chu kan hmalakna kal reng hi a ni a. Thubuai pawh hi case 77 lai mai hei nimin thleng khan hemi ILP chungchangah hian kan register tawh a ni. Chu mi 10,000 dawn lai ILP violators kan man tawh tihna a nih chu. Chu chu a ni a, chu chu kan kalpui reng a, yma te nen kan thawk ho va, ih branch yma te nen ti hian kan thawk a, tin keimahni ina kan tih, keimahni chauh ina kan tih chang te a awm a, a combine a yma te nena ih thawk ho a tih chang te pawh kan nei a. Chutiang chuan kum tluan hian kan kalpui reng a ni a. Tin, hemi railway station a lo awm takah hian khuti laiah ILP issue a lo ngai ta a, railway station ah khian huan kumin September ni 14 atanga nimin December ni 17 thleng khan ILP railway station atanga pek chhuah tawh zat hi 1008 ah 1993 a nih tawh chu. 1993 hi pek chhuah tawh a ni a. Heng zinga a tam ber hi chu, a tam zawk hi chu i tourist ILP i kan tih ang chi, tourist anga lo kal ang zin vei vak khati ang ho ILP kha an ni a. I tin a bakah hi chu heng construction worker kan tih, construction site hrang hrang te hei. Enge ni kan ram te pawh lo changkang chho ve zel a, lo thang chho ve zel a, construction leh development hrang hrang a lo kal hian khatianga hnathawktu tur kha Vairam atanga lo kal ILP pek chhuak te kha an awm bawk ta, khatiang kha a ni a. Tichuanin ILP nei lo leh heng kutdawh beggars kan tih ang chi Vairam atanga rawn lut khatiang ang kha mi kuminah hian mi 36 hi kan thawn hawng tawh a ni. Railway station atang khuan kan thawn kir leh tihna a nih chu. Chutiang chu kan dinhmun a ni a. Ni e, ILP checking hi uluk takin kan ti a, khutilai railway station ah pawh khuan a khawi laia emaw an lo tlan bo thei mai ang a tihna lai a kal khan kan tih ang lai te pawh khawn tunah phei chuan duty kan indah tawh a. Tin hetah Tuifar check gate ah khuan police, Sairang police te an duty bawk a. Anni khuan khatiang anga ILP nei lo motor emaw lo hire a lo tlan engemaw an awm chuan an lo check thin bawk ta a. Chutiang chuan theihtawp chu kan chhuah a ni. Umm ale a lawmawm hle mai tikhan a tawp nan a mawr bawk nan engemaw sawi bel duh i neih chuan. Aw ni e, a kha kan sawi teuh tawh a. Engpawh ni sela hetilai Aizawl District Police enkawltute kan nihna angin Vawiinah hun tha tak mai tiang hian kan han hmang thei a lo mum khup mai a, mipuite i kan chah duh chu dan leh thupek te hi zawm tha ila, dan leh thupek zawm that hi khua leh tui tha nihna pawh a ni a, chutiang anga dan leh thupek kan zawm thatna apiang ah chuan khawtlang a ralmuang a, a zalen a. I enge ni safe takin i mipui kan khawsa thei a kan leng thei a ni. Chuti chutiang a nih theihna tur chuan keini police te pawhin theihtawp kan chhuah a, ah hetiang hunpuiah hian mipui tam zawk te chu mahni in lam panin an haw mek a, i chutiang chuan chhungkua a Christmas kum thar te hman Kan tum mek lai hian keini police te erawh hi chu duty turin kan chhuak ve thung a, kan che chhuak ve thung a, kan naute pawh an hah em em thin a, a tlaivar thak thak hian an duty thin a ni. Chutiang te ni vang chuan mipuite tawiawmna leh tanpuina, finchhuahna hi kan mamawh tak zet a, chutiang tur chuan mipuite pawh kan chah duh a, kan ngen duh a, tin dan leh thupek te pawh zah a, i thu awi a, i dan bawhchhe lo turin kan inchah duh a. A bik takin thalaite pawh hetiang hunah hi chuan kan lo zalen a, a chhuak te pawh kan lo tam thin a, tin lirthei te pawh kan lo khalh tam thin a ni hetiang hunah hian. Chuvang chuan license nei loa lirthei khalh lo tur te, tin over speed, speed chak tak taka tlan lo tur te in kan chah duh a, tin rui chungin, ruihthei thil ti chungin i lirthei khalh miah lo turin kan han inchah duh a, tiang hunah hian accident a tam thin a, nunna chan te pawh an tam phah thin a ni. Chuvang chuan tumah ina harsatna kan tawh lohna turin fimkhur tlang ila kan duh a, police te i eng emaw ah chuan pun theih rengin kan awm dawn a, hei control room te pawh kan siam a, Aizawl Police Station ah sawn control room 2322319 I kan nei a, i chumi ah chuan kan call theih reng dawn a, tin ERSS kan ti a, Emergency Response Support System kan nei a, tha deuh mai, 112 a ni mai a, 112 han dial khan harsatna eng emaw kan khawtlang ah emaw, chhungkua ang emaw, khawi lai ah maw kan lo nei nih pawhin tah khan kan call theih reng a ni tih kha i hria ila, mipuite thlamuan turin i police te hi kan in ready reng a, kan in peih reng a, chutiang tur chuan keini pawh theihtawp kan chhuah dawn a ni. Chumi ah chuan theihtawp chhuah a min thawhpui ve turin mipui te pawh kan chah duh a ni. Tunah hian Pu Si Vanlalvena Traffic SP bulah ka thu ve leh thung a, hei Aizawl khawpui hi a tawt zia te traffic chungchangah phei chuan parking te mipui kalna leh motor tlanna chungchangah pawh sawi tur tam tak a awmin kan ring a, chumi kan sawi hma chuan kumin chhunga anmahni lam traffic lama A bik takin Aizawl khawpui chhung AMC area chhunga thil thleng hrang hrang hi sawi tur a tamin kan ring a, he then chu kan hriat chian tawh te, kan lo hriat fo tawh te, tin kan lo la hriat ngai loh kan tana hriat tur tangkai tak tak pawh a nih ka ring a, chu chu a bul tan nan in hmang ila. Awle awle. Aw hei vawiinah hun tha tak mai min pe a ka lawm khawp mai a. Kan sawi tak ang khanin kum 2025 chhungah hianin Aizawl khawpui chhungah hian keini traffic ho chhinchhiah dan chuanin Accident hi 35 lai mai kan nei a, chutah chuanin vanduaithlak tak maiin mi 17 an boral a, mi 18 inhliam kan nei bawk a. Tin, AMC area hi keini chu hnathawhna kha a ni mai a, kum 2000 atanga sawm 2000 atanga 2024 inkarah khanin accident 44. Paruk kan nei mi 48 lai mai kha an thi a, inhliam hi 28 kan nei a. A tlangpuiin two wheeler hi tam em em mai a, heng accident zawng zawng atang hian two wheeler hi 73 lai mai a nia, two wheeler khalhtute kan fimkhur ngaihzia a ti lang chiang leh a. Fimkhur loh vang hrim hrim rash and negligent driving kan tih hi avang hianin 76 lai mai accident an awm a, Tin, drunken driving kan tih ruihtheih thil tih vanga accident hi 22 niin chak lutuk a tlan over speeding kan tih kha 2% lai kha kan nei ni tih kha kan sawi lang duh lawk a, 2025 bik October thleng chuanin accident 35 neiin mi 17 an boral tawh a nih chu. Hei motor lirtheih khalh chungchangah hi chuan license kan dil a hian hei exam na te pawh a ni vek ta. Engkim dan kan zawm tur te hi engkim a inziak a kan chhiar a, kan pal tlang tawh hi hriat loh leh tih loh tam tak hi kan lo nei thin a, chumi chungchangah chuan lirthei khalhtu te hian hemi dan bawhchhiatna kan ti dawn nge hemi traffic rules ngaih pawimawh lohna hi mipuiah hian a la nasa em? Nia, awareness te kan han nei a, tin mipui te hi an fel em em mai a, Mizo chu hnam thuawi thei tak kan ni a, tin kan dan te pawh hi kan zawm tha tlangpui chuan kan hria, amaherawhchu hemi karah khanin entir nan dan zawm tha chiah lo te pawh kha kan lo la awm ve reng thei tho bawk a, helai han sawi lan hram kan duh a chu kum in 2025 bik chauh hian sawi ta la, kum dang zawng ka sawi chuan a rei thei a, tin a lo tam lutuk thei a. 2025 chhung hian Aizawl khawpui chhungah mi lirthei kha 6396 lai kha kan man tlat mai a ni. Traffic Police hian dan bawhchhia, traffic violation kan tih te kha a ni a. Heng zinga 72, 673 kha two wheeler tho kha a lo la ni leh ta traffic dan bawhchhiat chungchangah pawh khanin chuvang chuan two wheeler neitute kan fimkhur a ngai em em mai a, entir nan kan fine lak khawm ringawt pawh nuai 75 tun thla tun kumah chuan a lo ni tawh ta a. Aizawl bik 2025 a kan dan bawhchhiatna ti mai ang traffic violation bikah hi chuanin No parking a park lo dan bawhchhiatna kha a tam ber a, tin chu bakah chuanin traffic police te thu han zawm lo, disobey orders, an signal te han zawm lo te khan a lo dawt leh ta. A pathumnaah chuan no entry kan tih leh wrong side a tlan te khan a lo dawt leh ta a. Tin a palinaah chuanin midang lirthei tlan tluang lai tibuai khawpa park leh ding obstruct parking, obstruct stopping kan tih ang chi kha a lo leh ta. Tin mak deuh mai chu a pangana chuanin driving licence nei loa lirtheih khalh kha tun 2025 kan man zingah pawhin a tam ber pangana kha a ni thla a ni pha tlat mai a, a mak kan ti hle mai tih kha kan sawi lang duh a. Heng zingah hian 72 two wheeler a nih rualin LMV kan tih te hi chu 60 chauh a ni a, taxi te hi 6% lai kha kan man Tho a ni tih kha kan sawi lang lawk a nih chu. Umm, an check runpui te pawh in han nei thin a tiraw? Heng hun lai phei chuan khawpui hi a thawl viau thin e tia a dik em? A check runpui no tolerance te pawh kan han ti a, a thenkhatah chuanin no tolerance te pawh hi dan angah chuanin nia dan chuan a phal loh sa vek kha a ni mai ta a. Mahse traffic police te kan indaih loh avang khanin kan ti reng thei bik lo ta chhan chu traffic ah motor a tam tawh avangin a regulation te a lo ngai nasa em em mai a, ih lirthei kal buaipui ringawt pawh entir nan bazar bungkawnah sawn nitin lirthei sing ruk leh sang ruk chuang kha A insul pel ni. A chhim lampang pan 54 nia hmar lampang pan 46 te a ni a. Khatiang khan a regulation ringawt buaipui tur tam vang hianin a sise in check te pawh lo har thin a, khang te pawh kan han nei thin a. A thawl deuh chuan kan han hre na a, amaherawhchu chu mipui te pawhin an zawm tha khawp mai a. Heng avang te pawh hianin document chungchang fel lo te pawh an tih fel phah a, tin kan fimkhur pah bawk a, khua leh tui tha kan nihna kha tam takin kan lantir a. Kan lawm thin khawp mai tih kha kan sawi lawk a nih chu. Awle. Hei hun hunpui kan thleng chho a, kan hmang chho mawp mawp a. Hemi ah hian eng nge traffic lam inbuatsaihna hi? Hei traffic police te chu kan hria nga kum tluanin ti hianin kawng dungah kan duty a ni mai ta. Tun hunpui bik ah hianin hei hunpui a thlen dawn hianin Festival te lo awm ta a, huaihawt ang chi eng emaw lian tham deuh tih angah chi te pawh hian Traffic Police hi a tlangpui chuanin zing dar ruk atanga zan dar kua duty kan lo ni ta a. Hunpui bikah erawh chuanin hemi lammual te kan lo hman nasat avang hianin A regulation ah hianin kan in duhthawh deuh thin a. Entir nan tun hnai lawk pawh Youth Festival te a awm a, Winter Festival te a lo awm ta. Hengah hianin chhuna duty zat ve thuak kha zanah hianin kan in duty a ngai thin ta a. Tin, ni 24 leh thumkhat zan angah te pawh zan dar khat thleng kha Aizawl hmun hrang hrang zema bawk atanga Kulikawn inkar te, Temple te, Vaivakawn thleng khan Traffic Police hi hmun hrang hrangah khanin kan indah thin tih kha kan sawi duh a. Chu chuanin hunpui lai hi chuan document lampang ai mahin mite hi kan lo huau huau tawh a, kan lo fimkhur tawk lo thei ta a, accident tur te khang te kha lo vena lo enpui a, khatianga inhliam palh theihna awm thei ang chi zawng zawngah khanin lo venpui kha. Keini chuan kan hna a ni a. Tin, zanah hian kawn chei te entu kan lo tam tawh ta, khang kawn cheina hmun hrang hrangah te pawh khan mipui kan buai lutuk loh nan duty ka indah bawk a. Hemi pa kan sawi lan duh chu hunpui lai hianin programme te tam thin a, event te tam thin a. Heng mite hianin traffic ah hian clearance la sela, NOC te hi la fel vek sela kan duh a. Kan hriat loh a thil lo kal hianin a lo zam leh buai thin a, a buaithlak thin a. Kan hriatpuina leh no objection te kan pek thlap hi chu kan lo enpui thin ta a. Tichuan ruahmanna fel fai tak kha a event buatsaihtute nena han siam ho khanin traffic zam tam tak kha a ti reh a, tin mipuite tana harsat tam tak kha a su kiang thei a ni tih kha kan sawi lang duh a. Keini ah chuan kan zavaiin uniform hain hemi hunpui chhung na nana hi chu chhun leh zanin Aizawl hmun hrang hrangah khanin Kan indah vek a, beat te kan tia, sector te kan tia, traffic point duty te, zonal officer te, a GO thlengin a SP thlengin duty in uniform ha in a chhun zan in kan chhuak thin tih kha kan sawi leh lawk a nih chu. Hei Aizawl khawpui chhung hi mipui ke kalna hi a awm a awm tak meuh a, amaherawh chu duhthusam a zau leh lian tha hi kan nei lo a, mipuiin a kan hriat tur kan hriat si lo hi a awmin kan ring a, chu chu nangmahni lam atanga I lo hria se tiin neih kha khawngaihin min han hrilh leh ula. Nia, Aizawl khawpui hi kan hriat angin footpath tam tak kan nei a, chutih rual ruah chuan kan footpath te a thenah chuan a zau tawk lo a, inzawm lo te a lo awm a, khatiang khanin a awm fo mai a. Chutih rual erawh chuanin footpath kan neihna te hi chuanin kan hman tangkai hi a ngai khawp mai, footpath thawl huai siin footpath sirah te kal te kan la ching em em mai, hei hianin Traffic jam chu thu dang daih ni ta sela kan safety keimahni himna atan a pawimawh em em mai a, chuvang chuan mipuite pawhin a heng te te kan kawng kal chungchangah te pawh hianin kan fimkhur thar angai kan ti khawp mai. Hei tun hnaiah thu chhuah kan han nei a, footpath ah motor dah loh tur tih te kan han ti ta, hei te hi tun hma atanga i kan ken kawh reng thin a, traffic police hian mi za tam tak footpath a mihring ke kalna dala lirthei dah te hi kan lo mang tawh a, hetiang ke kalnaah hianin Mihring a lal ber a, motor kha chu a pawimawh lem lo a ni. Footpath te ke kalna na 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 ai chuan chuvang chuan mipuite pawhin heng hi kan right hi kan hriat a, lirthei lo inhung te kan awm pawhin traffic control room ah te pawh a han report a, khatiang khanin min hrilh hre thei ta se keini in hma te kan lo la thei thin ang a. Footpath hi i hmang tangkai hram hram ang u tih kha kan han sawi lang duh a, chutih rual chuanin tunlai footpath awm chiah lo nih pawhin Motor ngam lutuk emaw, motor pawhin a tihpalh theih khawp a, hei a lena han intlar te mihring te pawh pathum pali te kan inzui tuh emaw ka intlar tawh chuanin a buaithlak thin a, khalai kha kan ven thiam a ngai khawpin ka hria, kawng kal te pawh kan fimkhur a ngai a, lirthei kaltu te pawhin kawng a kal te ngaichang reng chunga kan khalh kha pawimawh khawp mai. Le tikhan a tawp lam kan hnaih eng a, tuna kan sawi piah lamah khan sawi tur tam tak a awmin ka ring a, inngaih pawimawh zawng kha a khaikhawm nan hun ren lovin ka ngaih. Awle awle, hei tun kumin Christmas leh kum thar vuak ve tah hian mipui ten hlim leh lawm takin hun hmang se kan duh khawp mai a, eng nge ni a chutih rual chuan hlim kan tum lutuk avang te lawm kan tum lutuk avang te hian kan lo huau huau a kan fimkhur na chang te pawh kan lo hrelo palang tih kan hlau khawp mai a chuvang chuan fimkhur takin kan lirthei khalah te pawh kan fimkhur a ngai a entir nanin Ruihtheih thil tia han tih te pawh hi nia kan hre vek a, drunken driving kan tih te pawh kan lo awm leh fo thin mai a, a nghawng hi nasa em em mai a. Drunken driving a kan tih chuanin pawisa tam tak ka chawi a ngai a, ka driving licence te eng nge ni min cancel sak thei a, tin chu mai bakah chuanin hna zawng tan phei chuan a hlawm em em a ni. Case te kan lo neih tawh chuan hna te pawh kan lo hmu thei tawh lo thin ta a, chuvang chuanin hemi kawngah hianin Nu leh pa te pawhin kan fate kan fimkhur pui a ngai khawp mai a. Driving licence nei lo tea lirthei khalh te kan la tam em em mai a, heng te pawh hi a veiawm khawp a, nu leh pa ten kan fate kum 18 la tling lo te hi chu motor hi vawn tir loh hi kan duh khawp mai. An rilru pawh an la puitling tawk lo a, thil engmaw an tawn pawhin an chi ai hma em em mai a, chu chuanin a ken tel pawimawh tak mai pakhata chu hei under age driving kan tih te pawh hi a ni zel ta a, driving licence nei lo kan sawi mek laiin kum 18 tling lo lirthei khalh te, school naupangah te kan la tam em em a, tin kawngpui dunga kan khalh kher lo nih pawhin traffic police te kan hmuh phak loah pawh khatiang khanin Kum tling lo lirthei khalh te pawh khan la awm fo mai a, hei hi a serious em em na chhan a chu kum thum chhung kha a khalh tirtu kha lung in tan thei a ni a, cheng sing hnih leh sang nga pawh chawi thei a ni a, tin a driving licence nei leh zel tur thleng khanin a ti buai thei vek mai a, nu leh pa ten kan fate hi tir lo ila kum 18 an tlin hma chuan dawrah te pawi pangah te pawhin kan tir lo a pawi a tha khawpin kan hria, hei hian an career pumpui eng nge ni Eng emaw hleka nuna chan thei dinhmun kan fate dah kha a pawi kan ti khawp mai a, chuvang chuanin hemi kawngah pawh hianin heng hunpuiah hianin kan fate pawhin motor an lawm a ni. An lawm leh zual maw tih mai turin a hmei a pain lirthei chuan kan chak a, khalh kan chak a, kan tuai kan tuai thin a, heng hunah hian kan fate kan ven a, tin kum tling lo te pawhin a heng hunah hian fimkhur a ngaihzia hi kan hriat thar leh angaiin ka hria a. Tin thil pakhat kan sawi lan hram duh chu, Aizawl khawpuiah chuan parking na hun te a hmun te kan nei tha lo em em mai a, keimahni park na hmun theuh hi civic sense parking kan nei ngai khawp mai in ka hria a, ka hun dan hianin midang a ti buai em, salai piah lawk fit za lek fit 50 lek ka kal a ka va hun sawnin a lo thawl duai thei, midang lirthei kal te leh ke kal te tan khanin Eng nge ni, a lo tha em em thei zawk a, ka kal duhna bul chiah emaw, dawr kawt chiah emaw, kawn chei zawn chiah emaw ka tih khanin mipui tam zawk tan harsatna ka siam thei ni tih hriain a Kristian takin parking te hi nei thei ta ila, a tin Mizo takin parking te pawh hi nei thei ta ila, Ke a kal mai te hi hreh lo ta ila, thui deuh a maw, a piah deuh a kal ngai nih pawhin kan parking na hmun te pawh hi fimkhur ila tha kan ti khawp mai a. Tih rual chuan Aizawl khawpui kan hming tha em em mai a India ramah Silent City te min ti a, tin lane driving kan nei mahni tawn tawn a kan intlar thap te hi kan hming that na a ni a. Hemi karah hian he kan lo hming chhe palang tih te pawh hi kan hlau ve a ni. Rei tak hei hi lo sual chhuah tawh a ni a. Chuvang chuanin tunlai khalhtute pawhin lehlam panga lo lirthei lo kal turte dal loin kan lenah hianin kan intlar thiam a pawimawh. Fit khat leka kan lo awm hnun te emaw, LMV hnungah te, ke pali nei hnungah te pawh two wheeler te pawhin kan intlar chang te pawh awm ang, khang te kha ti hreh lo ta ila. Kan han ding vang vang a, motor lehlam pawh atanga rawn kal thei lo tih hriat renga hnawk han hnawh khah te kha a tha lo em em mai a, lane violation a ni a, khang te pawh kha kan ti ang tih kan hlau khawp mai a, heng te pawh hi a fimkhur pah hnan hmang taila kan duh khawp mai tih kha kan sawi lang leh duh a. Tin, a tawp berah chuanin tunlaiah mi kan chhuak nasa em em mai a, Kawngkam a kal kan tam a, ke kal kan tam a, motor a kal te pawh kan tam a, hei hi kan inngaihchan tawn a ngai khawp mai. Ke kal te pawhin motor khalhtute kan ngaihchan a, motor khalhtute pawhin ke kal te khatianga ka inven tawn loh chuan inhliam te, intihpalh te a awm nasa em em thei a, khang lakah khan fimkhur tawn ta ila, kawn chei te pawh kan en nasa em em a, chutih rual chuan thlalakah te pawh lan nalh tuk kan duh vanga lirthei rawn tlan pawh ngaihtuah reng reng lo a thla han lak te pawh khan intihpalh te pawh awm ve thei a ni. Khang lakah khanin kan zavaia kan fimkhur tawn kha a pawimawh khawpin kan hria a. He hunpuiah hian kan zavaiin hlim ila, lawm ila kan duh a, amaherawh chu kan hlimna leh kan lawmna tichhe thei tur leh kan chhungkua tana min thlen thei tur khawp kha chuan lirthei khalh hi a fimkhur lo tak chuan i ti lo ang u tih kha kan inchah duh a ni e, ka lawm e.